Le le le, hei vawiin ni chu tuikuk ho thlawh hma han fang ve dawn ila thlang e. Heng te hi thingtlang thlawh hma Mizo ten kan tih kha a ni a. Kan pi pu te atanga lo kan neih dan thin pangngai ang khan tuikuk ho te pawh hian thlawh hma an la ve thin a. Heng te pawh hi Mizo ho huan ram thlawh hma atan an rawn nei a, vawiiniah hian han fang kual ve dawn ila thang e. An buh te pawh hi hei an hring mawi ve tawh khawp mai a, heng te hi tun hma kan Mizo kan pi leh kan pu kan nu leh kan pa te atanga kan nun tihlim ve em em thin tu kum tluana buh thar ei hun thlai thar ei hun nghak a thlawh hma an lo lak thin a heng te hian lung a ti leng thin a heng lai scholarship lamah te chuan zau anga thlawh hma neih te hi a awm lem lo va chuvangin heng thlawh hma te hi khawpui zawk a cheng te leh mi tam tak ten aaa a tak rama kan thlen phak lohna kan thawh ngai loh thil te a ni a awm hmun atangin in lo thlir ve fo dawn nia an thlawh hma ten fangkual ila thlamah khian kan chho vang a kan thlir kual ang a tuikuk mizo ten tuikuk kan tia bru hnam an nia tuikuk han tih hian hriatah chuan an duh lo ve khawp mai a bru an inti ngat thin a ni tunah an thlawh hma te i lo fang dawn ang aw e khai buh te chu an va hring mawi ta em thla khat vel lek an ni a hei khup an thleng suau tawh mai a hnuhpui hnuhpui an thlo zo tawh a nih hmel e hei an buh a nalh tawh khawp mai. Heng te hi hmazil kung te an ni a an la rah lo a ni hei hmazil an tuh zing ve khawp mai a hei an rawn zam darh chuanin a hnawk ve viau maithei a ni eh khulai chu inthiarna ni ngei tur a ni khu satha bag an zar kual a a chung awm lo inthiarna a ni. Hei vawk te a nih hi hei thlam hnuaiah vawk an vul a hetah hian ui an awm bawk he an lo bauh khang khang tut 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 lo kal rawh lo kal lo kal lo kal lo kal lo kal hetah hian an fate an awm a pru naupang an ni. An nu leh pa te an awm lo a nih hmel a hei an thlam chhung te an en dawn ila hei eh an thlam bang hi mal kalh a ni a a awng ve phiar mai a hei. He lamah hian an thlawh lai han fang kual dawn ila sawtah sawn saw thlam pakhat a awm a saw laiah sawn va kal dawn ila kawm tur te an awm ang emaw. Ngei tih a thleng i sil ami maw thleng i sil maw khawnge a nu te a pa te maw. A pa te an awm lo mi? Tawng pawh aw heng lai hi buh nau ho an nia tlemin an la teh deuh a hei a karah hian oil palm an phun a oil palm kung an phun a ni khulai khu. Kan rawn kal chhoh tawhna thlam kha a ni a vawk te ui te an awm a naupang te nen khu tunah khuanin nu ber a lo haw nge mawni ka kal lai khan a awm lo va hetah. Hetah hian thlam pakhat a awm a khu khu han tlawh ve ila awm te an awm ang emaw ka han zu kal ve chhin dawn a ni. Thingtlang thlawh hma hian lung a ti leng em em a kan mizo nun kan pi pua te atanga kan mizo nun kal zel lan tir ve tu pakhat a ni a a pawimawh ve hle a ni heng te hian tam tak hrang hlui zawk te lung a ti leng ve thin a keipawh hian kan that lai kan rawl lai kan vang lai hun te ka ngaizual ve fo thin a ni. Aw hei oil pump kung a ni a buh karah oil pump an phun a ni heng te hi tihian an rawn puitling ang a a rah te an la hralh ang a an la a khawl ah an la her tir leh dawn a ni. Awle khutah khuan dil sangha dil a awm a sangha dil a ral leh lam saw oil pump hmun a nia oil pump lian tawh an ni khutah khuan thlam sangha dil neitute thlam ni awm tak khutah khuan a awm a. Buh hmun ral leh lamah oil palm hmun ti hian awm a ni. Awle helai thlangah hian han tak luh an tum veng a neitute an awm nge awm lo pawh ka la hre lo va kan dak lut ve leh dawn a ni. He khai thlam chhungah awm an lo awm lo tawp mai hei han awm sela han kawm vel te pawh chak awm nen tumah reng reng an lo awm lo va khawi lamah nge maw an kal chhuah dawn ni hei hetah thlam chhakah hian chhuar a awm a hengah hian bungbel te leh ei relna thil eng eng emawni an dah khawm thin a tichuan. Hei hi thlam takpui a ni a eirawng pawlna a ni. Keini Mizo te chuan lungthu pathum kan bun thin a, an ni Hebrew hnam an ni ve thung a. Hetah thlam kawtah hian buan pho a, hei hi khawlah an her tir ang a, buhfai fai sa in a lo chhuak ve leh dawn a ni. Saw saw lai thlam saw ka rawn kal chhoh tawh na kha a ni a saw ui pawh hmang deuh a awm a thlam hnuaiah vawk a awm bawk a naupang an awm bawk a he. Hei hian thlawh hmanaihna chin chu a ni mai a kan han fan kual tak ah khan thlam pahnih a awm a chhungkaw hnihin he thlawh hma thingtlang lo hi an enkawl a ni a then hnuhpui an thlo tawh a. Heng lai buh la tetna buh tuh na la rei vak lo rawn to tir kut phah chen ngal zel an tih ang te a ni a hei heng te thli an tleh chuanin an kur nghiau nghiau thin a kur nghiau nghiau an tia an che dalh dalh mai thin a ni. Hetiang hian kan pi leh kan pu ten tunlai hun thleng pawhin thingtlangah chuan thlawh hma an nei thin a. Thenkhatah phei chuanin zau an tia pil an ti bawk a chungah te chuanin hmun khawmah thlam te an sa ho a ram te an riak khawm dul dul thin a thlai thar fanghma dawnfawh hmazil tih ang chi te berul bawkbawn an tam thlai thar chi hrang hrang nen ramhnuaiah bai thar lam tak mai an ei a chhun chaw te an han fak a hlimawm em em thin a hetiang ang hian kum tluanin ehh mangkhawh buh tuh lo vah buh tuh mangkhawh hlo thlawh hlo thlawh ah pawh hian hnuhpui a awm a hnuh hram a awm a hnuh thual a awm a a thial a awm leh a thawk thei deuh te chuan a thial thlengin kum khatah vawi li hlo an thlo chhuak thin a ni. Hetiang ang hian kan nu leh kan pa ten thingtlang lama kan unau te pawn vawiin ni thleng mai hian thlawh hma an la la thin a eh heng buh leh thlai thar te hian mihring nun a tihlim ve em em a mahni kut kawih ngei mai a rah han seng te hi thil lawmawm tak. Thil hlimawm tak a ni ve thin a ni tih hi keini Zofa thang leh thar thingtlang thlawh hmaah pawh hlo la thlo ngai lo te thlawh hmaah te pawh la kal ngai lo khawpui hmunpuia ah nuamsa taka khawsa sawrkar zem zen kan tih ang chi te pawh mi tam tak kan awm a heng te pawh hian kan Mizo nuna kan pi leh kan pu ten thlawh hma an lo lak thin dan te hi. Eh ngun taka kan thlir a kan nu leh kan pa ten ei an zawng a a sur a sa hnuaiah hlo an thlo a buh leh bal an thar chhuah an ei a vai buh an ei ngai lo va ni tih te kha thang leh thar ten an thlir ta ila han ngaihtuah ve fo thin ila a tha hle awm e. Hei uite pawh hmang deuh mai kha hei ka khawih thei ta. Lo ka rawh lo ka rawh eh ngam ve tawh khawp mai buk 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 bauh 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 Ui kel vawk bawng sial lawi tih vel te hi kan mizo te ran vulh zinga mite kha an nia ar an nia varak te pawh hian vulh tel ve fo thin reng a ni. Nangma hming tu nge nangma hming nangma hming sawi rawh le nga tumita maw nangmah fel hle mai tawh a nih leh a pa eng nge tih a. Khawiah maw? Eh a zin a mi? Nangmah fel lutuk aw. Awle tunah chuan kan duh tawk dawn hnai mai ang a hei an mahni han kawm tura bur bar pawh an awm lo va an lo vak chhuak hlawm a amaherawh chuan thlawh hma hei buh hmun te a nalh em em a heng lai buh te hi an mawi tawh khawp mai khulai khu ka rawn kal pheina kawng kha a ni a khutah hetah hian kal a hetah lehlamah sawn sawtah sawn ka la kal dawn a ni heng thingtlang thlawh hma te hi lung ti leng tu kan mizo nun min ngaih tir thin tu te an ni a buh kan han tuh a an lo to va an to that leh kan lawm a lo kan han thlo va thlifim a lo tleh her her mai a chu chuan. Kan thawsa te a rawn chhem dai sang sang thin a, nula leh tlangval te inlawmin hlim takin lawm rual ten buh hmunah hlo te kan thlo thin a, hlim takin hun kan hmang thin a, chhunah thlamah chaw te kan han fak a, mai an bai thar lam tak mai te, arsa te vawksa te nen te pawh hlim takin hun kan hmang thin a ni. Thingtlang thlawh hma vawiin ni thlengin ah hei youtube channel lamah te pawh khawbel ho thlawh hma te hmun hrang hrang chal rang tih te a khawhai lam tih ang te hmun hrang hrang ami te an rawn upload thin a heng te hi keini mizo hnam zofa te tanah chuanin kan theihnghilh hauh loh tur kan culture a bet tlat a ni. Lalchawimawi chuan lungrual ten chuan ka nuam e sawmfang hmun thal fa vang tur ni eng ruai hnuai an maw duh ten hril tu ni la lung len thu di zawng. Matiang sawna len dun ka nuam kan sawm fang hmun ngei a tih hla te thiam takin an lo sa vawng vawng a ni. Awle tun hun atanah chuan thlirtu te in za vaiin chibai kan buk cheu a, video leh a awm a nih pawn min lo thlir sak leh theuh turin kan sawm cheu a. He channel tlawm tak hi subscribe, like, comment te min lo pek sak ve a, min lo thlir sak ve fo turin Mizo hnam, Mizo te atangin, Mizo nihna atangin kan sawm ve duh cheu a ni e.